Archangel bung som le pangana kan holam chuan ka tong ho lova karil bing mup mup thinrim na awanga tot up chu ti re tumin thok kala hok ringbok kut tholavin ka insum tlang thei rama ka van nei nge avan nei zok ti po ka shelo engting nge khatiang thil sual kha mami chunga khan ati theik ni kan thlen na hotel kan thlen nu po chuan ka tong chuang lova ngoi ringin ruma chuan kan luta ikut tholova I insum tluan thei kha kalom khop mai kalo tang chung renga arong ti chuan ka thoka awan nei khop mai ka tirungota khuma chuan ka thutlang ngal noka ani ero chu ka mazona plastic chair in hunga chuan a thu ve thunga thokwai pa hian nia awan neya nangpo I insum theina I fakom insum theilavin utlak tala anin chung ange kut I thak tina ani dona a fulo baka amwal pho thak don e masin iti velo mo aron ti le a ma se a phu tok chu vetlak ani asin kalau ti thunga ka ngai to aleta mami a star thina mamin alo star ve silo phubalak nan mami intura damdoi telin umut puita a mami le khathiam wanga abial nu pahni na din hmunlua thin tu chanchana mangin thil suala ti boka tuar tu tan anat dan tu ngai to mi alovin engthil ma ti sual lo angmain anung chhozel ani sia mut pha chu ka chum popa he thil hian min ti shom tak zetani ni kuma kan exam zo atang khan ni tin zantin he thil ngai to ana hian min la chen chil renga darkar tin ka ti chuan ka do deuh mai thei ma se ka thinlung chung ril ber hi alu atlat si ani mumang ram thlengin min zuya karil ru a chol theilo ka ngai to ngut thina wangin zana ka mutlem pha cheila po kut ka tuar pha fo ka ngai to ngut thin wangin min biang na kalo shilo thin miawa radik engim pathiani na shalom aun kal to a po khan shom takin alo ve reng thenia rimro ti chuan aron ti sapa keiro chuan shom chu ati ho lo ni kha thudikin aden poin ala zam lo viau khamo pathianin engkim shema se phuba ala har theisi tamchung ngeya anti swal phutok chang na pek ve kha atha ataksa na atwar ve lo ma awan nei phiang sen ni se chil na khian ka tia ka thinrim na chu ala re theilo ka thok hok renga kabula aron thunain ka hnung chu aron beng thep thepa aron chul boka ka thinrim na chu ti re atung ve ni berina lang a hnuwa phei chuan kamai mi ching ta daya ani bula chau hian thuru ka shila ka thinrim na le ka thinrim chan zong po ani chau hian a shia min sha thiam pui deuh bok ma se ani po hian karil ruchan veang po hi a sha thiam meu lawang atuar tu ni lo chuan sha thiam har boka ithinrim hi ka sha thiam lu tuk che ania a harina shom don sia ka dem me lo che I insum thei ka ti a khfak em jok che ani ati sap sapa anung chu beng pa thep boka ke chuan pathiana in nga hi ka thei ve lo kum som chuang ani to khuba alalak mi alo hi kein hrichuak ta lo wila chuan tuna po hian nuam ti takin thil thalo tak ati ti po ngai to mi alovin ala om rengang chu tuna po hian a in chhir ve to ngem a thil ti khan mi pakhat nun ati chevek ani ti angai to chhok ve to ngem tin ka ngai to na bok chu ka soi chhuak le a shoma ti ve to ngutang anupui upa pari shom ti zia kha anupui mangai tak zetani chuan shoma ati nge yang a in chhir to viawin ka ring alo ti ve le a ma se athil soi chu ka ring ve lem lo room khat kan lua dun maya room shan lua du miau hek lo le ke chu chhuata kamu maya kuma muzok turin mintina samaya ma se kanui liam mai
hum ringa meichia jok chhuata mut tir te chu mi patan chuan aza thlak sia kamu hil har viawa ma se kamai mi ching ringa muthil ka tum tlata wangin jinglam dar ni rik ma deuh chuan kalo ching ve sek aniang kamu manga mami kalo hmuwa mipa karal pui omvel pani hian swal tumin an lo uma chu van lama tangin chiang takin kalo hmu thei sia ka aw vak vaka ka tang lutuk chu ha kher mai ka ola ala chuak tha thei lo zui Rodik rimruati o ani min lo soi har ni nge yang ka han ming siara ngai that lo mel taka min lo en reng ka hmu chuan nge ni ta ka ti supa men fia deuh tumin ka khap sak saka i room na salu tuka ka ron kai har top che ni hi mang thalo i mang ani ka ringa atia ki po chuan kamu mang chu ngai to chhakin kamu wang lo ni chia chu ka har to a han mule to katia mami tu te kha alal shia te hi an ni nge yang man chun zom ka du to lo wang chuan kalu chu ka chet son dewa kalu po chu ka toy nok boka ma se mu manga ka mule tho miron kai har le a angai a that thilo wang chuan khuma dan lop chu chhuata ron hnuk thla in ibula kamudon ikut chela kamu chuan izia dewin ka ring a titlat maya katnial zuawa ma se min ngai thalo kabul se ta ron mulo ma se kakut aron wan tatlata an puan sin a sang thawa zia anule paten kan mudan hi reta se engtin nge an tiang muhil ro heti hian ikut hi ko wan mai do na lom tin kalam hoi chuan aron in hera muhil masaphot la ikuthil nuwa muhil ve chawang atilea light eng chu kamela light khi ti chuan engai muhil theina nge chuti kan off le mai nge tia tho atum chuan akuta chuan ka chel bit tatlat thunga angai kher love katia ani po chu aron mu vele ngal sasata zang thala mu in ka kutle lam chuan ka mit ka hlea chong to lo chuan kan mu le ta a kamu hil har lo mumang thalo po ka nei to lo rin lo deuin tuk zinga chuan papa rin min ron kalchil tatlat mai nizan lama mu thalo ti a mele tangin a hriat viawa thup tum viaw ma se thup bo thei tak lo remruatin alo chhon vata ma se keima min hmu tuma ron kal ani thu a sei chuan remruati chu a chuak ta thuaya a chua hnu chuan kan pani chuan kan in mel tarana ma se min en reilo thil thleng kha poi ka ti tak zidani poi ti na hian siam thale theivek se ka ti ma se thil rap thak lutuk ani sia shom ka ti in karil ru atina ka thin hi ana vong mai ani i u chunga a thil dia khan ngai dam dil che ka tum lo arap thak ema i u tor na kha hrethiam lo ma ila a thian kalo ni ve to na shom ka ti tak zet ti min lo hria saktal ro o keima wanga khatiang kha thlengani sia ati cher chuta kama chuan ron kalin aron thing thiterap mai rodik u chunga thil thleng kha arap thlaka thiam thu soi tur po kan nei lo thil thleng kha in ngai dam na po in asiam tha theilo ti ka hria ma se chuti chung chuan inena ngai dam dil nge hi ka ti tur ni in ka hre bokani thiam thu soi tur reng kan nei lo ati mot mula thil thleng kha ishi ve lo tiro a hriat ka ring lava ka zotani a hria ani chuan alo zep pui reng don ti na ania a zep pui chuan thil swal ti tu nen an in ang reng an lo tang dun te ani phei chuan hria ila chuan hmu po ka hmungam lowang che tuna po mu che hi ka hre lutuk thi hrein ania ka hre ni ma se engma soilo le ngai dam na tong kam khat po chak chuak la om kha chu ni theingang lovin ka hria a zakle shom ti chungin ka ron kalani poi ka ti a ka zaka shom ka ti em bok thil ti swal tu hi ka pasalani sia a thil ti hi ngai dam theilo ngai dam tlak lo ni ma se atana thu soya
mu che hi ka du tlat si ani iril rudam na tur ani phot chuan engpo achunga tiro ka pompui ve kang che ma se anun na hi chu minzua sakram ro in chira in lam le thun anei theinan khonga in ka ngen che ani ati tatlok tloka Shiomati zia chu a mela le om dana alang vek sia ke ngei po chu ril runwa min ka thei mi alo ka thil tin a ngong chua chu hei ka muta chia limna ain ril ru chung rila lim lo na ka nei lian dei zok chu ani hi ase phuba ka la po ani chuang hlei nem thudikin a ron deng ve ani mai karil ru hi damhuai thei tur chu ni se achunga engthil po ka tinge yang ma se mami kha a ron nung le thei don chuang lova omzia omlem lo abul tum tu pakhat zok la jaila om reng to aun re mail box dia achunga katan phuba la kherangai lo van nei nei na khu seng ta bik lo ani ve mai pakhat ve thung hi chu ala van neya jaila em lut lavin nun ala mangania ma se him tak chuan a mang to kher lo mai thei thani thathum aliam hnu po chuan karil ru chung ril chu ala lim thei tak tak lo ni berin ka hria lim taka hun man thei ka chak ngot mai rimruat hi omlo phei se engtin nge hun ka man chawang o ka ti hialani ani hian min kom renga kan ina aron kal lo le leng turin min soma min len chwa pui thul ka thian alo ni lawang ti hi khlau viau to ani zan khat chu thian ti ho chu an ron lenga rimruat hi po anu le pa rem ti na thlapin aron leng boka hun danga a in thuam dan thin ang lo deuhin aron in thuama asampo atron sangwa ba khop mai a in me kalo ti peklia ma se ka thian ti havin a hong ngau zet mai anan mu ve chu tha kalo ti lo viawa ma se han khap ngot chi ni in ka box si lo monom ka ti ru khop mai ka ruma kan rilai laya kanu te ro chu tv an len ria an bula nuam lo an tiang ti ka hlau wangin ka ruma ka hruai lu dialani Joseph ka khongai ru khop maya zanin karon kaldon po khan kanin muzoka local ve turin katia ma se a she ve dewani ka ring ma nang khan haule theila ka tingot mai moana chuan ati dam do ama huat na po ka nei to lo huat na thinlung nei hi ka kham tak zet to ni lim theilo min siam tu taberin ka hria kalauti chuan rimra ti chuan adik si alom huat ani ai hian hotu ni hian rilru a hriom du dei zok mi huat kan nei tlat chuan an ma ni kan mu phei chuan engma soilo ma se kan thin a rim te te ta chu chuan kan rilru na sa takin alo e chimana a hrisel mi alo ti wata bial nu la kha me chedangin an chu sakdaya ma puyen alo ti thunga makti le oi lo deu hlek hian ke en pheya midang point an lo in ve vek thoni in min en vek kher su mi chia intimi paina chu sakdai ka ti na ni chu rodik mak iti zwal bikin ka ring oi harsa ka ti aniao atile wangwanga abial pa chu tluang iti mingpu aniem ka ti chuan nin ga hria a mel po a thalo ka hria tir chuan mak ka ti tak tak ani mei cheu hi chu hria thia min har ngot mai ti in ma pui chuan rimra ti chu a ena ani la chuan makbik chuang lo mi pa poin in an pui mi pa ti in hria reng po in ngai zong ve thin thawa mi pa ti hrireng chungin in kop du ve tho ani hria thia min har ve tho ti in anui pa sanga chuta min ron enin tluangi chu engtin ngi hria ta atilea ka mudun to lom kalau ti ve maya sia chuan a mel thabik lo ma sianin kutlas si e khovel hi chu mak to te alo ti ve a muana chuan tumong an beng har om alo ti peka kan nui chuak ta vek Joseph chuan tlom thlak atingo tang chu nang chuan iti ve lem lo tiro tin muana chuan min ron mela ke chuan
ingang hi mo min run mel ngot le kanin then na rei to e mai soi chwa po ka du to lo kalau ti vata nui vur chungin muana chuan mei che pakat in lamen takin tlangwal pahnih te atlawm chi uania naktu ka tang chuan len po leng chho ve to lo la thang mipa min ti thang tlom atilea zawak lo chuan kanuia rimra ti po chuan mipa pahnih ai puin a zeizok ti na ang ni ngei mai kawa khongai tak cheuem alo ti ve a ke chuan zeilo thil wang po ni lo thil mak tak hi a om ve shima alo ti ve le a an hodon chuan po na ka thla mipa chuan bike an nei wangin an tlan chuak ta thuaya rimra ti scooty chu bike la lai kha chuan lak chwa hara an ho masadial po chu a zia khop mai ka ti iril ruana o ati chuan ing aya nge na tanga ati vata scooty chu ka hun rem sak boka ani chuan kalome ti phota chuta ka ho to ange hi alo tlai ve te rui mai chungten min lo ngai to to ang ati le a ka thinlunga na chan tur chu engwang mo ati le tala ani chuan min en chuang hlei lo hian I thian te nan sui vek kha ala ron be fo che ni lom ni ati le a beto na mi ron text chuna po ka chang le ngai lo ka tia oilo mel de wa atlak de kar chuan na ni se chuan kanin then top da kanin then to chuan ngai to le ka tum to lo ba ka an la no pan de ulai ngang kha nia chuti lai chuan ke bak mel anei bik lo ka ti le a iril runa hi lo tap kur rang ti ka hlau mai nia thai kan chuak to tak tak ange lo tap lo la tin noi de wa khak chung hian min run ena a scooty a chuan a thuta ngal boka aban reka mer chat pa chuan min du lo tu ngaya tra chu tumbik na baka kabula nulai ve ringa ani aya mel thale fil zok dai le ngal nula dang mel ka tum te lo mai ka ti a ka fiam pa chu ani na in dot ani shan lo isoi lo e tlan chuak dai tiang atia a scooty chu ati nung ta ta ma se aban rek ka merna chu kala thla chuang lo zanin chu athil soin ka thinlung adek fu tlata thik na ang dewa ka ngai tlat ani mindu ve dewa ngai na po ani tlat bok tlan chuak ta si che ka ti chuan ka bana chil tlat lo la lo tia ke chuan chil mai la I tlan chuak thei thawang chu ka ti le a min ron enin wang te su atlai to ania nang po I bun ma tumani mai munna lawin ngai to lung pom lo la tra oi lo ani kha ati le khira aban rek ka merna chu thlain anunga wathuka ai thara akonga kwa thutin hetia hi anuam zog ani hi katisapa akonga ka kwa thudrol khan a ip choi ni ti ka hrechiang ang mai ataksa atang khong ngal atbok nin leisu aza ka ti nia thil soi vel dan le atong kom chuan min ti phur tlat to ka khabe akaukia ngat pa chuan heti hian omlok te ang zanin chu kan nu hlui ka hrechuaka ka ngai deuh tlan mai ka tia chiklak pa chuan in nu hlui ai min o tir lo te ti in tal chu atuma ma se ka kwa nget lui tlata atal chuak thei bik lo du tok te bial nu ko ni lo nia o helmet phil sak pa chuan ila ho thei ri lo zanin chu min chautlat ka tia phur tul mai ding chuakin a scooty cha be ka phoi sak zat boka chilovin ngai na share lo mel se thia min enjoy zel ruta lo chuk ro le rodik inthil ngi shot tlai to nia tinang nanga chuk po atum chuang lo a thut ngai in ala thurenga lo chuk phot la cha bi du chuan kha lo la ro helmet po ti in apani chuan kalek kang ve ve a min ron en wang pota chuta thok la hakin scooty atanga ron chuk chuan min ron pana
zanin hi engthil ngei hria ta tina cha bi chu a ron ban vata kalo pi ve mai boka a helmet a ban le a la chia tia chuan a konga ka kwa le thuta nunglama a on deuh dor tur chu nget che thian ka kwa dinga rudik kanin mil hnai boka amit menga hlau thawna lo lang chu ka hmu thei laidin a hmel a chhun chiang boka a hlau thawng hmel pawh chu a tha kher mai i hmel hi a tha ka ti mit khap lo lek chuan kanin ena a che son bik lo wang chuan min dan a tum lo nia ka ngai mai ka kun hniama engthil dangma ka ngai to thei to lo fo ka tum ani top mai pastor fanu ania ka thian nu ni in a thian pa a kum ngai em ka ni ti lama lang to lo nula ka du le tha ka ti deuh aru ka du em hun rim chang hmua fo tuma ka in ngai hmek rudik tis a soizo man lo ka fop man to soizo tir man ka tum lo shrim a thu hnial ka ni don sia a du lo zong ti te chu ka du bik lo tal son bik lova a lo thli son bik lo chuwang chuan ka tha angam deuh suta in chang le ve lo ma se fop war so sowa ma khan voi khat ka fop to a min chang lo ani kha tuna hi chuan min chan nge yangai to min chan let ngei thei dan tur chuan ka fopa ano dewa chuan min chang let beta ka war so sowa min hial lovin min chang let ani ti ka hriat na chuan min ti phurin min ti hlim boka to tho zetin ka fop zui zela ani poin a thiam dan ang chuan min chang let ve zel chu chuan ka ngai ati thavia wani ka hlim veng engemo atlak rik tak choka chuan an top dun chiang khop mai helmet alo thlau ni in tal pi tawata leya helmet la chu a chhar ta ngala akem ka ti chuan min en lo hian ka hrilo ti sapa ke en sak wat wata alo ke love a scooty lam apan tawata ke po chuan pan ve watin a helmet chu ka khum tira i tlai ta hrita ni kha ka ti a min en lo chuan bai ati sapa ka chan hun po ngak to lo chuan atlan chuak ta ngala utmuna chuan ka khisuk suk renga mothil lampo lang meu lo kan bo rakha ka ngai to le ta min hnial bik mi alo ni kha chuti ani chuan tlem chuan min du na anei ve ti na ania in thian ni ma ila nola le tlangwal kan ni thowa kanin kara indu tonna alo piang ani ve mai mi pa le mi chha kan ni miawa kanin du ton po athiang ve tho alom le muthil tumin ka in let kwala ma se chuak theimul lawani mo pe lo chuan ka tho chuak le ta lo a rel rulak pen nan ma mi le ka bu chu ke en kwal le a chuta ka drawara pen chula chuakin engkim hria chu ani to a thlamuang takin chol to ro ma se i duangin ka om thei ta si lawani hi ngai dam sham don nia ti in ka zia ka athlek wangwang hu chuan khup thakin pin le kha bu chu ka da tha khumlam chu ka pan le ta ngala college khan result thatak nein ka pass chhuaka ma se ka result po shman lavin jaila kalut ta dai kha ania ka tu maya re dai kha ka om le ngal sia zirna han chun zum le tur po in kum alak lo in abuai zauta ani zirna lam chun zum to lova enge mo tho tur dabbe mai ka ngai mel hetia tlangwal ve pui nu le pa thazar hnuaya oma an tho chho ringa han khosak ngot chu a fu lem lo mani ke a dindan ngai to angai karil ru a hriai moni ti turin tuk thran ki line ka pa chuan yom dan in zir ta hek lo tho tur i ngai to ave angai ani hi damsin velul chuan tho chwa nei tum tur nu le pa tho chwa sarin ru thi a fu ngai lo ati chuak ta cha ken ha nge kanu po chuan ni e zirna izom thei ta lo ro in hlona emotal izona tha
le kha zir bok si lo chuan mai lo tur idu huna zirna chu izom le thei thawa izom ma chu mi ning khong hriat nan tal po thok ve chinte lo ngor lam ani lo mi zeizia hriat hi a thangai nei tura mi lo tho rim zia po i hre theianga lo ti ve du a chang lem lo na in la tho tur chu ka zong nge yang kei point hetia omrengot te chu ka du bik lo ka pa chom ni reng hi ka tum bik deuh lo ma se engber nge ka tho ve ta kang mel hria than biak tur la chu ka van ve na samai si thian te ho hian an hrial mai thei ani bia ila a thang ma se tlem chuan nuam ti lo na ka nei deuh an ni chuan an zir zom vek sia ke chu ka tan wang leo khan ka zum ve thei da si lova ma se kong le lam taka ero chuan lo tling ka in ti ve tho kan ina thian te an run len zana fo wang khan yang chu rem ro ti chuan min za thar te deuh thatin ka hria zan tin min run bi ma sa zia thin kha ania min run bi to lovin min run text ve thunga chu po zan tin ani lo kalo nga khlil thin ani ang min run text har ka tia ma ngot khan karilu control thei to bik si lo a message thar mu hlan ka nga khlil zik to mai ni zan khat chu thian ho chu moana te ina kanin mukhom ta thunga Joseph po arun lang ve nol maya ma se kan beshan lo kan free de boka moana nu om lo bok nen nau kan dom le par to a in hlon tur thadeu in shilo mo tin ka zot ta hloma khan jong kwal ve de una in ka du ang ka mulova mi hnuaya han tho deuh tok la chu ka pe mang me si lo tho du deuh bik in em sia chuan alo tia a mai mi ching pa der a thil inin na a thok tan to ti ka hремai nei chuang lowa ma se na rum han tho tok lam hi chu anuam lo ve a ba ka mel hriat mu fu phei chuan a za thlau ve deuh boka ka tia kanui pa moana chuan chutianga tho tur na idu zong ila thlang the ni chuan ila mo tok lo ani chu lo ti supa ken phea vok alo ang le to khop mai a mui alo ti pora nar alo ti ar pa boka anui za thlau du ve ani mamo ve thowe na room lam thok kher lo po in sum chu a mu thei thawang chu mu le mi hnuaya in lo theu a po ni satwar lova tho chu anuam dai zoka kati ve thunga ma pui chuan alu alo bungat ngata ka thu soi min pompui ti na ani nuam dai zoke a na tho tur du zong thlang theia ila om kha lom veo mai te du thlang thei lo tho nge in han ong ve chin la soi hi dik ila ti veo mayang moana chuan alo ti le supa ama a no chu aban le ngal zata ka hria in ka ring ma se idu le du lo ani ang chu rin lo deuh hian Joseph chuan alo tia ke en phea ani po siang mai in alo mai mi chinga dokana anoda tlang chu alo zut kwal pa boka nangni pani hi inrem to ro arei ve thokat tabok ama ang khan in kom ngi le vek to tiang u a shom mai moanan ati chuan Joseph chu aron meng chuak ngala run en kwala ni e abul ber chu keima hi kania ka thiam lo ani mei che pakat wang mai in kan in kar ka ti cha tin a thledeu lak laka a rui viau to ani mai thei ke ro chu rui na pa in ka du lo awangin kala rui lo shim dikcha moana chuan alo ti huta chuta Joseph chuan ka zak viau nge ni ka du ema pangin khwa ka mulowa ani la chuan a an pui min la pan san zuya tin no chu an tlak ngal pia pa ading lama thu ma pui chuan a thin rim thlakin a in tham lo thlak ka tingot mai mi chile lo takani alo ti ve zata Joseph vek chuan mi cha wangin kan thian ho in kar hi ti chat ka du to lo thengin mak ka du
Rudik kan pani inkara thil sengkha thengil vekang o min ngaidam sham don nia irfia pak akpa chuan atia sia chuan kutlo bengin a thalutuk meichia in kan thian ho inkar ati buai to tur ani lo alo ti ve a chutia tinana na chu lo ngaidam du lo bik thum su ni e thengil vekang thian inkara chuan ngaidam indil po angai lo kalau ti ve a muana chuan thalutuk velvek to e tuna chuan angai angin kan kal le theita zanin chu inin kar thale ta lom nan no khat dang le oniang atia ding chuakin kan no phai to le a then ruak to chu aron ti khat le ta dia dia ta keipo in tun tum chu ka thok khat ve ta pop mai karimana dewa wangin kongka pa ngaya po lu du lo chuan ka kongka bika chuan kaluta ka in khat ta dewani tlemin ka diklo kaluak a chuak em zui badruma kalut vata ka wawak war twara anuwa chuan kaluak ta tewa tlema ka zia de nu chuan kaluak chua chu ka han en khira thisin nen alo in chia pe noi ka mu chuan ka phuzok mai thin kaluak ta tine emni karil ruwa lhok thon na alo lut ngal wata hetiang hian ka ngai ho si lo intizang e niang ka har deuh kok kokin ka sha ka mui ka khoi wata ka kut ke en le chuan thisen alo kaya ke hi ka hnar alo thi ani zok mel dar hlelang lian puya chuan ka hanin ena alo ni chia hi ka hnar hi a thi khat ve to sin le ka uak na khan na tho alo nei ani nge yang rife chu badroom a chuan ka umrenga a re nuwa chuan ka nu ma chu ti fain ka in tleu pa boka thuam no po a thlak vek nu hei deuh chuin khuma chuan ka thu thanoka zanin zet chu a fu lo kher mai ruitum lo zet kha ka ruya ka luak hrepa ka hnar ala thi zui in shem na chi khat chu avani chiang tak hun lim omle nun ol sam hian chakna apelo cha hun har sa hian chakna pe che in inun a hrual puitling zok thin ani